He ka channel hi min lo like a, min lo subscribe sak turin ka ngen cheu a. Ka channel thawnthu huangah hian Mizo thawnthu, Lasi, Pasaltha, Love story te, thlahrang te chi hrang hrang bakah naupang thawnthu chi hrang hrang ih hnam dang naupang thawnthu ang te a tam theng ber rawn tihchhuah ka tum dawn a ni. Arabian Nights tun tuma kan thawnthu ngaihthlak tur chu Lalfapa Kamaral Zaman leh Lalfanu Badora te zinkawng a ni. Persia tuipui kam atanga lawnga ni 20 vel kalah hian Khaledan fate tih thliar kar te deuh ho hi hi an intlar a. Chung thliar kar te chu peng hrang hrangin then an ni a. Thliar kar tin te chu nasa takin an hniang hnar em em vek a ni. An vai belhkhawm chuan Lalram pawimawh tak an din a. Chutih hun lai chuan Lal Shah Zaman chu Lal a ni a. Ani chu Lal hausa leh vannei, thlamuan thlak ber leh dik tak niin a insawi thin a. Khawvelah pawh Lal zingah chutiang ang Lal awmchhun ni pawhin a inchhal bawk a ni. Amaherawh chu lungngaihna em em mai a nei a, chu chu nupui pali lai a nei na chungin a tuate mah chuan Lal roluahtu tur an hrinsak si lo a ni. Chutiang vanga a lungngaih thin em avang chuan nikhat chu a khawnbawl min ber chu a hrilh ta ringawt mai a. Chu a khawnbawl min ber leh fing tak mai chuan hetiang ang harsatna hi chu mihring tih theih piah lam a ni a, a lah chauhin i duhte chu a puitlin tir thei ang che. Chuvang chuan Lalpa thurawn ka pek theih che chu mi thianghlim ho an nun pumpui tawngtai nana hmang thin a Mite tana dil thin, an dilna te chhanin a awm dawn nge dawn lo tih pawh hre lem lova, awmte ho tan hian thil pek thahnem tak thawn la tiin a rawn ta a. Lal chuan chu a thurawn chu pawmin thil pek te chu a thawn ta a. Tichuan nasa taka tawngtai sakna a dawn a zarah a kum lehah chuan fapa a nei ta hlawl mai a. Lal Shah Zaman chuan mosque te leh Sakhaw hmun hrang hmun zawng zawngah a lawmman a lawmna a lawm nan thil pek a thawn chur chur mai a. Chu naute thar lo pian avang chuan chawimaw chawimawiin hlim takin an lawm a. A duhawm em avang chuan a hmingah Kamaral Kamaral Zaman emaw kum zabi hun chhunga thla thla tiin an phuah ta a ni. Nelfapa chu Governor tha ber leh zirtirtu fing ber ber te chuan theih tawpa Ulukin an enkawlin an zirtir a, ani chuan an enkawlna zawng zawngah te an mit a tlun em avang chuan a lo than len hnu pawhin amah anga tha khawiah mah hmuh tur an awm lo a ni. La naupang tak a nih lai chuan a pa an lal amah hmangaih em em tu chuan a fapa chu a aiawh tir tawh mai hi a duh a, a tih dan thin chuan a ngaihdan te chu a khawnbawl pa chu a hrilhin a han rawn leh a. Ani chuan an ngaihtuahin Lalpa duh dan te chu tha a tihpui lo khawp mai a, mahse a hrilh kher lem lo va. Chutah Lalpa hnenah chuan, Lalpa, Lalfapa hi mawhphurhna lian tham enkawl tir tur atan chuan a la lo pang deuh a ni. Nang pawhin zawm thaw tak leh duhdah leh inthlahdah taka a awm i hlauh thin hi. Nupui hi nei hmasa phawt ta se engtin nge niang? Chu chuan pawn lamah zel thel kual mai lovin in lamah a awm tam tir thei ang a, nang pawhin rorelnaah chanvo i pe ve thei bawk ang a. Tichuan zawi zawiin Lalukhum khum dan te a zir ang a, nangin khum tlaka i ngaih hunah Lalukhum chu i khum tir tawh mai dawn alawm, a ti a. Lalpa chuan a khawnbawlpa thurawn chu a ngaihtuah a, tha a ti leh hle mai a. A fapa chu rawn kal turin thu a chah a. A fapain a lo hriat chuan Lal thupek chu i he lova zawmin Lal hmaah chuan Lal zah taka kun hniama hnuai lam en chungin a rawn ding ta a. Lalpain a duh chu sawi mai turin a ti a. Lalpa chuan, Ka rawn kohna chhan che chu nupui nei tawh la ka ti a, engei ngaihdan le? a han ti a. Lal fapa chuan a rin loh lutuk thil a pain a sawi avang chuan chhan mai dan tur pawh hre lovin a ngawi deuh vang vang a. A tawpah chuan, Lalpa, i duh anga ka chhang lo che a nih pawhin min ngaidam ang che. Ka la naupang si a, chutiang ang rawtna chu ka lo la ngaihtuah ngai reng reng lo va. Chutiang nupui neih tih vel chu ka duh lo tawp mai. Mahse hun te han kal leh deuh se, chutih hunah chuan nangin i duh ang chuan min la awmtir mai turah ka ngai a ni, tiin a chhang a. Chutia a chhanna chuan lal chu a ti lungngai lehzual a. Mahse nawr luih vak chu tha a a hriat bawk si loh avang chuan a fapa hnenah chuan, Tih luih che ka tum lo va, i ngaihtuah nan hun ka pe dawn che a, mahse i hriat tur chu he thil hi rahbi pawimawh tak mai a ni a, a bik takin Lalfapa nangmah ang engtikah emaw Lalram ropui tak chunga ro la reltu tur tan chuan a han ti a. Hemi hnu atang hian Lalfapa Kamaral Zaman chu Lal rorelna hmunah chuan a tel ve tan ta a. Lalpa chuan a fapa chu kawng tin rengin a tha a ti tha a, kum tawp a lo nih chuan Lalpa chuan a fapa chu a ko hrang a, Ka fapa, nupui neih chungchangah chuan i rilru chu i siam ta em? Nge ka thu chu i hnial hnial i la tum ṭalh dawn? tiin a zawt a. Lal fapa chuan a hma ang em em chuan mak a ti lo va, mahse a hma ang tho khan a tum leh duhah chuan a la chiang a. Tur chiam chuan awmzia a neih loh thu a hrilh a. A chhan a chhan dan chuan Lalpa chu a ti lungngai leh ta hle mai a. A khawnbawl hnenah a thurawn te hre turin a kal leh ta a. A khawnbawl hnenah chuan, I thurawn ang chuan ka kal a, mahse Kamaral Zaman chuan nupui neih chu a hnial leh a, a hma ai pawhin a luhlul tawh zawk a, tiin a han hrilh a. A khawnbawl chuan, Lalpa, Dawhtheihna neih hi a hlawkthlak zawk a nia. Tharum hman a nih chuan Lalpa, chu chuan inchhirna a thlen mai ang. Engati nge kum dang i nghah leh mai lovang? Tichuan, rorel laklawh laiin Lalfapa chu ramin a mamawh avangin nupui nei a ngai a ni tiin i hrilh ang a, rorelna hmuna mi pawimawh te avang leh i hma a awm avang pawhin hnial leh che chu a tan pawh a har dawn asin, a lo ti a. Sultan chuan a fapa nupui neih hun tur chu a nghakhlel tawh hle mai si a, mahse a khawnbawipa thusawi ang chuan nghah chu a tum leh ta a. Tichuan Lal fapa nu chu va tlawhin a fapa chunga a beidawn zia te a hrilh a, Kan fapa Kamaral Zaman hian kei ai chuan nangma hnenah hian thil a sawi hnem zawk tih ka hria a, nang hian uluk takin lo titi pui la, hetianga nupui nei tura ka rawtna a A luhlul a chhuah tlat hian min ti lawm lo hle mai a. Hetia a luhlul a chhuah tlat chuan ka lungawi lo avangin a la inchhir viau mai ang tih i lo hrilh dawn nia, tiin a hrilh a. Tichuan Lalnu Sultana Fatima chuan a fapa hmuh veleh chuan nupui neih a hnial thu a lo hriat te, a hnial vanga a pa lungnih loh vanga a rilru hah zia te leh engvanga a pa thuawia nupui nei mai lo nge nih te chu a zawt ta a. A fapa chuan, Lalnu, nula hmeltha tak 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 tak, duhawm leh fel tak tak an awm teuh ang, an awm teuh ang hian chutiang ang lo chi pawh an tam tih ka hria a ni. Chung zingah chuan nang ang an awm thei ang em? Mahse nupui neih min ti chak lo tu chu tu emaw ka hriat ngai reng reng loh, a chanchin leh eng ang mi nge ni tih pawh ka hriat reng reng loh neih chu a ni. Nupui neih chu Lo ram rem lo rem ti ta ila, ka pa chuan thenawm rama mi tu Lalfanu emaw chu ka nupui tur atan a dil ang chu min han suih zawm ang a, ani chu a hmeltha emaw hmelchhia emaw, a fing emaw a â emaw, a fel emaw fel lo emaw i hre hauh lovin chu chu hre hauh lovin ka nei tihna a ni dawn a, chutiang ka neih tawh chuan duhthlan tur dang ka nei dawn si lo. Lo nei ta ila engtin nge ani chu mi chapo tak, mi zauthau chi tak, mi tham lo tak emaw, a hleihluak taka che mi emaw a ni lovang tih kan hriat thei ang. A nih loh pawhin a tui zawng emaw a duh dan leh a awm dan te chu ka duh dan leh awm dan te nen a inrem thei dawn em ni? tiin a chhang a. Lalnu Fatima chuan, Mahse ka fapa ropui tak leh rei tak lal nih i duh lo em ni? tiin a han thlem leh a. Lalfapa chuan, Lalnu, ka pa, Lalpa lalna hi chhuhsak emaw, luahlen emaw hi ka duh a ni lo. Lalpa ai ka lo awh dawn ta a nih pawhin ka hma miten ka phu ve tawh a an ngaih theih tura hlu tak ka dih ve hun a ni ang chu, tiin a chhang a. Hetiang hi an inbiak dan kalphung chu a nih zel avangin Sultan chuan inhnial vel pawhin awmzia a nei lo tih a hria a. Chutiang chuan a fapa ngaihtuahna te thlak danglam thei lovin kum chu a ral leh ta mai a. A tawpah Sultan chuan a council hmaah Lalfapa chu a ko va, a fapa hnenah chuan nupui neih chu a duh dan ringawt ni lovin a Lalram chuan nupui a neih hi a phut a ni tih thu te a hrilh bakah a minister an thutkhawm hmaa a chhanna pe turin a hrilh nghal bawk a. Chutah Lalfapa chu a thinrim nasa ta mai a. Nelpa chu thinrim tak maiin a chhang ta chiam mai a. Chutia Council hmaa a fapain a chhang ta chiam mai chu Lalpa chuan a ngai thei lo hle mai a. A fapa chu mana tan ina khung turin thu a pe ta mai a. A tanna tur chu kulh hlui tawh takah niin bungraw tlem te, lehkhabu tlem leh sal pakhat a puitu tur chauh chu a neih a phalsak ta a. Kamaral Zaman chuan chutianga lehkhabu chhiar nana hun thawl a nei thei tur chu nuam a ti zawk viau mai a, chuvang chuan tantir a ni tur pawh chuan a ti buai lo hle mai a ni. Zan a lo nih chuan a insil fai a, tawngtaiin Koran phek tlem a chhiar a, a bula khawnvar chu tihlum lem lovin a muhil ta a. He kulh hlui Lalfapa awmna ah hian tui chhunchhuah a awm a, chu tui chhunchhuah chu Fairy Maimoni Genie rualte hotu Damriat fanu tan chuan a hmun duh ber lai a ni a. Zanlai vel a lo nih chuan Fairy Maimoni chu chu tui chhunchhuah kam velah chuan a tih thin fo angin a lo leng chho va, han len kual vel leh thil thleng danglam deuh hmuh tur a awm leh awm loh te a ngaihven vel thin a ni. Lalfapa pindan atanga eng lo chhuak a hmuh chuan mak a ti ta riau mai a, Lalfapa sal lo mu chu ti harh lovin Lalfapa pindanah chuan a va lut tlang a, khumah chuan tuemaw an la awm cheu tih a hmuh chuan mak a ti lehzual a. Lalfapa chu a hmai chan ve chauh langin a lo muhil a, Maimon chuan a hmai khuhtu a han hawn chuan tlangval a hmuh tawh a zawnga hmeltha ber mai a hmu ta a, a mit a men phei chuan a va han tha lehzual dawn tak em, hetianga a han awm ta mai hi engvang nge maw ni dawn le tiin a ngaihtuah a. Lalfapa Kamaral Zaman hmel chu a en ning thei lo va, mahse tawpah chuan dim tein a chal leh a biang lehlam lehlam chu a fawp a, a puan chuan khuh tha lehin boruakah a thlawhsan ta a. Hmun leihawl a thlawh lai chuan thlazap ri ring tak mai a hria a, a lam rawn pan zelin a tawpah chuan Genie sual chu a lo lang hlawl mai a, chu Genie hming chu Danhusk a ni a, chu Genie Danhusk in Maimawni a hmuh chuan a hlau hle mai a, a chhan chu amah aiin nasa taka thil tih theihna pek a nih vang a ni a, amah tawh loh tawp chu a duhthusam a ni na a, Mahse tunah chuan an inhnaih ta viau mai si a, insual emaw, inhauh emaw chu a ngaih hmel riau mai a, chumi tur chuan a inring nghal bawk a. Chutah Maimon hnenah chuan, Maimon mi fel, Allah hmingin chhiat chham rawh, min tina lo turin, chuan kei pawhin i natna turin engmah ka ti lovang, a han ti a. Maimoni chuan, Anchhe dawng Genie, nang hian eng pawi nge ka chungah i tih theih ve ngawt ang? Mahsela, i thil tih theihna chu ka neih tir ang che. Chuan i duh ang chu ni rawh se. Umm, chuan min hrilh teh, zan in hian enge i hmuh a, enge i tih? tiin a han zawt a. Danharsh chuan nula thil ngaih, nula thil ngaihven tlang tak ngaithla turin a hun takah min hmu nih hi. Aw, nula, thil ngaihven tlak tak ngaithla turin a hun takah min hmu nih hi. Ka hrilh duh che chu hmun hla ber mai, khawchhak lama China atangin ka lo kal a. Chu hmun chu khawvela ram lian ber leh thil ti thei ber te zinga mi a ni a. Tuna an lal hian fanu pakhat chauh a nei a, chu a fanu han hmelthat fuh zia mai chu amah han er pha tur hi khawiah mah an awm lo va, amah ang reng renga duhawm hi i la hmu ngai lo reng reng ang. a han ti a. Chu Fairy chu a nuih a za hle a, a nui nasa mai a. Chutah a insum theih veleh chuan, Nang hi a, mi i fiam vel em ni? Hetia tu emaw tleirawl chanchin vel mai mai sawi lo hian eng emaw ngaihnawm deuh min hrilh dawn ang chu ka tih dak a laiin tun maia tlangval hmeltha lutuk mai ka hmuh chanchin hi hrilh ta che ila enge i sawi ve ang? Chu ve thung chu sawi tham a ni sin, i ngaihtuahna a buai map mai ang, a han ti a. Danhash chuan, Maimon duhawm, chu Lalfapa i sawi chu ka lo bel chiang thei angem? tiin a zawt a. Maimoni chuan, Lalfanu i sawi nen hian an awmdan chanchin chu a inang viau ang. Lalpa A pa chuan nupui nei tura nawr luih a tum chu a duh lo vangin hei ka hmuhna hmun kulh hluiah hian a tan tir a ni, a han ti a. Danhash chuan, Nula, nula han hnial vel hi chu ka duh miah lo a nia, mahse ka lalfanu hmuh aia tha zawk an awm ka ring lo tih hi chu min phalsak ang chu tiraw? a han ti a. Maimawni chuan, I lei kha veng teh, kan sawi leh teh ang, chutiang chu thil theih lo a nih chu, a ti tuar a. Danhash chuan, Engpawh ni se, mi luhlul deuh anga lan chu ka duh lem lo va, ka thusawi a dik zia fiahna tur chuan chu Lalfanu hnenah chuan keimah ngei hian hruai che ila a thain ka hria, a ti a. Maimawni chuan, Chutiang chu a ngai kher lo vang, chutiang lo deuh pawh chuan kan ti thei tho vang chu. I Lalfanu sawi chu rawn hruai la, ka Lalfapa sawi bulah mut tir ve ila, chutah chuan muang changin kan khaikhin anga tunge dik zawk chu kan hre mai ang chu, a ti a. Danhash chuan tha a ti a, Lalfapa mutna hmun kawhhmuh a nih hnu chuan Maimon nen inchawi an remti phawt a. Tichuan China-a Lalfanu la tur chuan a kal ta nghal a. Reiloteah chuan Danhash chu Lalfanu muhil lai chu hruaiin a lo let leh a. Maimoni chuan Lalfapa pindanah chuan hruaiin chu Lalfapa er pha tur en tur chuan a kiangah chuan an muttir ta a. Chutia Lalfanu leh Lalfapa khum khata an han muttir takah chuan tunge tha zawk tihah chuan an tang dun leh hle mai a. Danhash chuan, Hei i hmuh ang hian ka Lalfanu chu a duhawm daih zawk asin, i la ringhlel cheu dawn em ni? a han ti a. Maimon chuan, Ringhlel a? Han en ta che, ka Lalfapa han that zawk zia hi i hmu thiam loh, i hmuh thiam loh chuan i mit a del a ni ngei ngei ang. I Lalfanu hmelthat zia chu ka ringhlel reng reng lo. Mahse ka dik zawk zia chu hei i hmu tho ang chu, a ti leh fan fan a. Danhash chuan, Ka tan chuan ennawn leh kher pawh a ngai tawh lo, a tira ka rilru put dan kha a la ngai reng. Mahse Maimon duhawm te i la tan tlat chuan i tih dan dan le, a ti a. Maimon chuan, Chutiang tur a ni lo, nang ang genius sual tak sawi ang anga awm nih chu ka ngaihtuahna pawh a la awm ngai lo. Umpire neih mai a tha ka ti. A thutlukna chu nang pawhin i pawmpui ngei a ngai a ni, a han ti a. Danhash chuan chu rawtna chu a lo pawm ve bawk a. Chutah Maimon chuan a ke an per a, chutah an awmna lei chu lo inhawngin a chhung atang chuan Genius mit kalh ke bai hnung puar uk mai, a lu a ki paruk nei, a kut tin te chu sava kut tin ang thuang mai chu a lo chhuak a. Maimoni a hmuh veleh a ke bula bawk nghalin a duh dan dana tir mai tur chuan a ngen nghal a. Maimon chuan, Tho rawh! Kash kash! Kei leh Danhash inkarah hian ro min rel sak turin ka ti che a. Sawlai mutna saw en la, mipa saw nge hmeltha zawk hmeichhia zawk saw tih han sawi teh, thulai la takin aw, a ti a. Kash kash chuan Lalfapa an en a, chutah Lalfanu an en leh a, an pahnih chuan hmuhnawm ti em em hian an en dun thin. A tawpah Rei ngial a en hnu pawh chuan tha zawk thlang turin ngaihdan a siam thei si lo va, Maimawni hnenah chuan, Ka pi, he mite pahnih inkarah hian a tu zawk nge tha tih thlang tur ka nih chuan ka thei lo ni mai teh se. Tunge tha zawk tih thlan nan chuan kawng khat chiah awmin ka hria. Chu chu an pahnih hian ti harh ve ve ila, an inhmuh hunah hmeltha titu zawk hmel awm dan atang chuan a hriat theih mai ang, a ti ta a. Chu a thurawn chu Danhash leh Maimoni te chuan tha an ti hle mai a. Chutah Fairy Maimon chu tho phurah changin Lalfapa Kamaral Zaman a nghawngah chuan a va seh vawt a, a lo harh ta nghal a. Chutia a lo harh pah chuan a bula Chinese Lalfanu chu a hmu nghal a. Chutia a bula nula lo mu ve reng mai chu mak tiin a ban pakhat chuan a han inbeng kang a, a han en chiang a. Chu Lalfanu naupang tak nalh leh hmeltha lutuk a hmuh chuan a thinlungah chuan eng emaw ti takin hna thawk a, tun hmaa a la hriat ngai loh thinlung chu neiin a hlim ta hle mai a. Eng ang duhawmna leh mawina nge ni ngai? Aw ka thinlung! Aw ka thlarau! tia lo tawng chhuakin a chalah te, a mitah te leh a kaah te chuan a fawp mawlh mawlh a. Jeanie khan damdawi mutthilhna lo pe lo phei se chuan a lo harh phah ngei ngei hial ang. Aw nula duhawm, ka maral zamana hmangaihna lantir hnu pawh hian i la harh chuang lo ania, tu pawh lo ni la, ani chu i tan chuan a hlu a hlu tawk lo a ni, te a han ti a. Chutah ngaihdan thar a nei ta thut a, chu nu chu a pain a nupui atana a thlem sak ni a thlan sak niin a pindan bulah rawn dahin a fapa chuan engtia rei nge nupui neih duh lova a awm theih teh reng tih a rawn fiahna a nih a ring ta a. Engpawh lo ni se he zungbun hi amah hriat reng nan ka la teh ang tiin chu Lalfanu zungbun bun lai chu la in a aiah ama zungbun chu a bun tir ta a. Chumi zawh chuan a tlu zal a, a muhil leh ta a. Chutah Danhash chu tho phurah changin Lalfanu hmui chu a va seh ve ta a. Lalfanu chu a rawn harh ve a, a bula tlangval lo awm a hmuh chuan a phawk hle mai a. Mak ti taka a en lai chuan hmuhnawm a ti ta hle mai a, hmeltha ti em em mai a. Enge ni ta mai? Nang hi ka pai nei tura min tih chu em ni i nih? Ka lo hre har hi a va han pawi em? Thinrim tak hian ka lo siam lo tur. Engpawh ni se harh teh, harh teh, a chhan chu ka thinlung zawng zawngin ka hmangaih ang che tih ka hria a ni, a han ti a. Chutia sawi pah chuan Lalfapa chu sawi harh tumin a sawi vak vak a. Maimon chuan dawi muthilh na lo pe pe lo phei se chuan a sawi harh ngei ngei ang. Lalfanu chuan, Aw, engati nge maw i mut nasat em em mai ni? tih pah chuan a kut chu laksak a. A kut zung tangah chuan ama zungbun ngei a hmuh chuan mak a ti leh zual a. Mahse, a tih harh theih si lo avang chuan Lalfapa chu a biangah a fawp a, a muhil ve leh ta a. Chutah Maimon chuan Genie lam chu hawiin, Le, tunah chuan kan Lalfapa chuan i Lalfanu chu a khum tih i hre tawh ang chu maw? Hun dangah pawh eng thilah pawh ka sawi hi a dik zawk zel ang, a tih pah chuan Kashkash lam chu hawiin, I chungah ka lawm e, tunah chuan nang leh Danhash hian Lalfanu hi a inah va dah tawh u ta che u, a han ti a. Genie pahnihte chuan a thu ang chuan an ti a, ani pawh tuichhunchhuah lamah chuan a let ve ta a. A tuk zinga a harh ve leh a Lalfapa a harh ve leh a, Lalfapa Kamaral Zaman in a tih hmasak ber chu a zana a hmuh nula hmeltha em em zawnga hawi kual vel chu a ni a. Chutah a sal hnenah chuan nula awmna chu a zawt leh a. Mahse sal chuan nula chanchin engmah a hriat loh thuin a tang nasa mai si a. Chu mai pawh ni lovin chulai kulh a a lo luh pawh thil theih a ni lo a tih avang chuan Lalfapa dawh theihna chuan a tlin ta lo. A sal chu a vaw hrep a. Chutah hruiin a phuar hlawm a, tuichhun chhuah chhungah chuan a khai ta mai a. Chu sal khawngaihthlak tak chuan a hriat duh a hrilh hma chuan a khai a. Tichuan chu sal khawngaihthlak tak chuan a hriat zawng zawng te a hrilh tur thu sawiin a au ruai ruai mai a. Lalfapa chuan chu sal chu huh per pur chung chuan a khai chhuak leh ta a. Chutah a kawr huh te chu thlak phal sak phawt turin a ngen a. Lalfapa in a phal ve leh chu sal chu lal inah a tlan ta nghal a. Lalpa chuan a khawnbawl pa lo be lai chu a va hmu a. A fapa in a rilru a tihhrawm zia te a lo hrilh lai hi a lo ni a. Sal chu a lo kal an phal sak a, ani chuan, Ka rei Lalpa, thulung ngaihthlak tak i hnenah hian ka rawn keng a ni. Lalfapa hian a rilru a hlauh zo vek tawh a, a aa zo vek tawh a ni. Nizanah a mutnaah nula lo mu vein a ngai tlat a, ka awmdan hi in hmuh hian Lalfapa chet duh dan hlauhawm tak chu in hrethiam ngei ang tiin Lalfapa thil sawi leh a chet dan te chu a hrilh zung zung a. Lalpa chuan a thu hriat avang chuan a khawnbawl pa hnenah chuan chutiang thil thlen dan duhawm lo tak chu enchiang turin a ngen a. Tichuan khawnbawl pa chu kulh hlui lamah chuan a kal nghal a. Lalfapa chuan ngawi rengin lehkhabu a lo chhiar a, khawnbawl pa nen an inchibei zawh chuan khawnbawl pa chuan Lalfapa hnenah, I chhiahhlawh chungah hian ka thinrim tak zet a ni. Lalpa hnenah thu thar thin ṭhawng tak mai a rawn hrilh ngawt a, a han ti a. Lalfapa chuan, Eng thu thar maw? tiin a zawt a. Khawnbawl pa chuan, A, thil awih awm loh lutuk maw le? Hei, ka hmuh che phei hi chuan a awih awm loh ka ti lehzual, a ti a. Lalfapa chuan, A nih chu maw le? Eng pawh ni se, heti i lo thlen takah chuan zawhna tur che hun ka neih phah a. A, ka lawm hle mai. Nizana he pindana nula lo riak kha khawiah nge a awm? tiin a han zawt nghal a. Chu a zawhna chuan khawnbawl pa chu a ti thlu lo chauh a, mak a ti bawk si chuan, Lalfapa, engtin nge tlangval nula chu sawi loh? Tlangval pawh. Chu ni se, he pindanah hian an lo kal thei ang. Chu lah i pindan luhnaah chiah salmu tiharh lo leh nghalin khawngeiin ngaihtuah chiang leh teh, i mumang a tak em avangin a tak tak emaw i ti ni ngei ang, a ti a. Mahse, chutia sawi chuan Lalfapa chu a ti thinrim khawp mai a. Chu nula chu tunge a nih a, khawiah nge awm tih te a zawt ta sek sek a. Khawnbawl pa chuan a hriat dan te chu a thlak tir thei si lo. He thil thleng hi i ruahman a ni chu ka ti thei lo tichuan a zawt sek sek ti ti khan a zawt sek sek a. A tawpah phei chuan a dawh theihna chuan a tlin leh ta lo. Khawnbawl pa khabi hmul chu a ṭham lawk a, a hnek ta mawlh mawlh mai a. Chu khawnbawl pa hlim lo tak mai chuan Lalfapa duh tak, Lalfapa duh tawk teh, tha tak khan awm la, ka sawi tur hi lo ngaithla teh a ti chul mai a. Lalfapa kut lo kham deuh tawh chu an chawl deuh a, chutah khawnbawl pa chuan, Lalfapa, i thil sawi chuan eng emaw awmzia neih chuan ka hria, eng emaw awmzia nei chuan ka hria, mahse Minister te chuan an pu te thu an zawm a ngai tih chu i hre chiang alawm, khawngaihin i sawi duh te chu Lalpa hnena Ka hrilh theih nan min han hrilh ta che, a han ti a. Lalfapa chuan, A tha e. A nih chuan va kal la, nizana nula helai hmun a rawn helai hmuna a rawn hruai kha nupui atan chuan neih ka rem ti e tih hrilh la, a chhanna pawh rang takin min rawn hriat tir dawn nia, a ti a. Khawnbawlpa chuan a lu a kun hniam a, rang takin chu pindan leh kulh hlui chu a chhuahsan ta a. Lal hnen a lo thlen ve leh Lal chuan, Le, tichuan Lal fapa chu engtin nge i va hmuh le? tiin a lo zawt nghal vat a. Khawnbawl pa chuan, Lalpa, chhiahhlawh pa rawn sawi te kha a dik vek a ni, a ti a. Tichuan Lal fapa Kamaral Kamaral Zaman a nen a an inbiak dan te leh chulai hmun chu nula tan luh theihna chi a ni lo a tih ve leh a Lal fapa thinrim zia leh a chunga a thil tih te chu a hrilh a. Lalpa chu lungngai leh zual a, Chuti mai a, chuti mai lo deuh a, an buaina te chinfel vat a nih theih nan a fapa chu amah ngeiin hmuh a duh ta a. A khawnbawl pa hnen hnenah chuan amah pawh a kal huna zui ve turin a ti bawk a. Tichuan Lal fapa hmu tur chuan an kal ta a. Lal fapa chuan a pa lo kal chu zah takin a lo dawngsawng a, Lalpa chuan a bula thu turin a ti a. Tichuan zawhna hrang hrang te han zawt a, Lal fapa chuan tha takin leh pangai takin a chhang zel a. A tawpah Lalpa chuan, Ka fapa, nizana i pindana nula lo awm i tih chanchin chu min lo hrilh teh, tiin a zawt ta a. Lalfapa chuan, Ka Lalpa, khawngaihin ka hreawmna te hi belh lo hram ang che. Chuai chuan chu nula chu ka nupui atan min pein min tihlim hram zawk rawh. A hma lam khan nupui nei tura min tiin nasa takin ka hnial thin che a. Ka ka hnial thin ngei che a, mahse he nula ka hmuh chiah khan ka helna zawng zawng te chu a reh ta vek a, ani chu lawm takin ka nei dawn nia, a han ti a. Chutianga a fapa chhanna chuan Lalpa chu a ti hrilhaiin sawi tur pawh a hre mang lo va. Mahse nakinah chuan a fapa hnenah chuan a sawi nula chanchin chu a hriat reng reng loh thu leh a hmu lo der pawh ni a nih loh thu te a hrilh a. Chutah Lal fapa chuan eng thil chiah nge thleng tih chu engkim hrilh vek turin a ti a. Lal fapa Kamaral Zaman chuan thil awmdan zawng zawng chu a hrilh ta mawlh mawlh a, zungbun pawh chu hmuh tirin a pa chu chu nula chu a nupui atan a rawn hmuhsak turin a ngen ta a. Lalpa chuan, Chutiang taka min hrilh takah chuan ka ringhlel thei tawh lo ang che. Mahse engtin nge, engtikah nge chu nula chu a lo kal a, Engvang nge rei lo te chauh a lo kal tih chu ka hrethiam thei lo a ni. Thil thleng te hi hriat thiam bakin a mak a ni. Lo kal rawh ka fapa, ni hlimawm zawk i nghak dun teh ang, a ti a. Tichuan Lalpa chuan a fapa Kamaral Zaman chu a kut a kaiin Lal in lam a panpui ta a. Lal fapa chu a khumah a kal nghalin chutah chuan lungngai takin a awm a. Lalpa pawh chuan a ram enkawlna leh A tih tur te hlamchhehin a fapa chu a awmpui chawt a. Lal khawnbawl amah chauh luh an phala chu lo kalin Lal Lalin a tih tur a Lalram enkawl hna a thawk lo leh a awm loh avanga sawiselna a tawh te chu hrilh ngei tha a ti a. Lalpa hnenah chuan a fapa chu thliarkar mawi leh nuam tak hnai tak sia dah mai turin a rawn a. Chuti a nih chuan awlsam takin vantlang hmuhah pawh inlan theiin A fapa pawh a hmu reng thei tho bawk ang a, tin a fapa pawhin a pa awm bo zauh zauh pawhin awm dan a thiam tho dawn a. Tih te a han hrilh a. Lalpa chuan chu rawtna chu tha a ti a. Thliar kara castle a sak tir chu an zawh veleh a fapa chu a hruai ang a. Chutah chuan Lalpa Shah Zaman chuan a fapa chu a awmpui reng ang a. Kar khata vawi hnih vantlang hmaa a inlan tih mai lovah chuan a fapa kiangah a awm reng dawn a ni. Heng thil zawng zawng hi Lal Shah Zaman ram chhunga thil thleng a nih lai ve thung chuan Genie pahnihte chuan China Lal fanu chu a awmna lal ina a khumah uluk takin an dah let leh a. A tuka a lo harh chuan a sir tawn tawn chu an en vel a, amah chauhin a awm tih a hmuh veleh chuan amah enkawltu a chhiahhlawh hmeichhia te chu au tuar tuar a, an hnenah chuan, Min hrilh teh u, nizana ka bula mu tlangval ka hmangaih em em kha khawiah nge awm? tiin a zawt hlawm a. Amah enkawltu nu chuan, Lalfanu, i sawifiah loh chuan i thil sawi awmzia hi Kan hrilh thei lovang che, a lo ti a. Lalfanu chuan, Engvangin? Nizan khan Lalfapa hmeltha ber mai chu ka bulah a mu a, ka theih tawpin kaihthawh ka tum na a, ka thei lova, a ti a. Amah enkawltu chuan, Ka pi zahawm, ka pi zahawm hian min infiampui a nih hi, i mu tho chu i hlim viau a ni maw? a lo ti a. Lalfanu chuan, Ka ti tak tak a nia, khawiah nge awm ka hre duh a ni, a han ti a. Amah enkawltu chuan, Mahse Lal fanu, nizan khan nangmah chauhin kan awm tir che a, chuta tang chuan tumah an lo lut hleinem, tiin a lo hnial a. Lal fanu chu a dawh theihna chuan a tlin ta lo. Amah enkawltu nu sam chu a kek a, a beng te chu a chum sak nghek nghek mai a. Ring tak tak chuan, Nang dawithiam Peter, min hrilh ngei tur a ni. A nih loh chuan ka that dawn che ni, a ti ta tuar tuar mai a. Chu nu chu harsa taka tal chhuakin Lalnu hnenah a tlan nghal a. Mittui tling pung chuan Lalnu hnenah chuan thil thlen dan zawng zawng chu a hrilh ta vek a. Lalnu hnenah chuan, Ka pi, Lalfanu chu a aa zo tawh a ni. Nangmah ngei hi lo kalin rawn hmu la, i hrethiam mai ang, a ti a. Lalnu chu hmanhmawh takin a fanu pindanah chuan va tlanin duat taka duat takin a han kuah a, chutah Amah enkawltu chu engvanga chuti taka sawisa nge a nih a zawt ta a. Lalfanu chuan, Ka pi, min rawn fiam vel a ni a ni tih ka hmu thiam mai, mahse, ka hrilh ang che. Nizana ka tlangval hmuh kha a nih loh chuan tumah pasalah ka nei dawn reng reng lo. Chu tlangval chu a awmna i hre ngei ang. Chuvang chuan khawngaih takin ka hnenah rawn tir rawh, tiin a ngen a. A thil sawi avang chuan Lalnu chuan mak a ti hle mai a, Lalfanu thusawi chungchang chu engmah hriat a neih loh thu a hrilh chuan Lalfanu chuan a zahna te chu theihnghilhin chu tlangval kher chu a neih an phal lo a nih chuan inthah a tum thu a sawi ta mai a. Lalnu chuan theihtawpa awmze neia thu sawipui a tumna pawh chuan awmzia a nei thei lo. Kha zawng kha ni phawt se a lehpekah a chhunzawmna kan rawn sawi dawn nia.